chỉ bé vek ule tun chuma chuan hei kan hmuang hian tuna ka ken mek hi kan review do na hi GoPro Hero 2018 April sang ni som pariata antlang za GoPro family ya chuan lano pangtak tharlam tak ani a ka thian pa gospelan review turin min ho tira alo nei hlawa kalo me ma ka sei fo thin tongin engemaw zirnai mo degree mo nei kani lawa ma se tiang lampang tui ka channel en thin ten request po mana om to 2018 review tur hian in lo lok na in lo man tangkai puina na in lo man be sein tun tuma po hian kan thiamang angin kan tile do ni hey Hero 6 ani ya kaman lai me kan Hero 6 si hemi ne jon compare chi han in khai kin chi rual chu ani lawa amana point thlaw em ma se idea in ne thenan eng anga engtin nge na khami ne na compare tur om khan athli tu tan alon nuam de zok thina chumi be sei chuan apani hian theang in tun chu ma han karon ti kop do na ma se 6 chu tamjo chu ka sai fia khar chung lawa tun chu ma chon kan Hero de ngora hian kan in focus anga am saberin action camera emo video camera reng a chuan a frame rate hi anda point point nan 4K han tiang chi te full HD han tiang chi te khatiang khan da deu kal zela khami a model lo chuak tharanga khan tuntum ama sabera chuan hemi hian in eng frame rate in nge alak the Hero hian eng frame rate in nge alak the ti kha kan soi masabera nga a frame rate sangber a quality sangber hi 1440 1440p 60 fps ania fps to sound view fps 60 fps vela chuan slow motion ang te po khan po thau de dok thei tur angai la chuan Hero 6 sangber thung chu 4K 60 fps anita ein thau da na ka chu kan thia mo me Hero 5 chu sai ve shum tai la idea kan nei theinan Hero 5 a chon 4K 30 fps ani vele thung ta chona ma hen VR thata ka nei ve boka VR ka han ti chu image stabilization mo VR vibration reduction tia kan tlan pa a che khami veng tu nga kha alo nei ve thata ka nei ve bokta a chuan heta Hero 5 le Hero 6 a exposure control kan ti antinan video kan lak tura manual kan han control a thim le en kan control ang kha hemi hi chon om velo thung ta Hero 18 ti mang Hero 18 ai chon om velo ta chon a megapixel kan tre du photin chu Hero 2018 a hian Hero 18 a hian 10 megapixel anaya 5 le 6 to 12 ndi kan sai zungang chuan ama hi waterproof casing ani hal ta meter som thleng ti chunga alu pui thei ta thabe tak tok view ni chuan thaka chu a waterproof thuk dan zong ka chu 5 le 6 ni ang vekta 10 meters ang khanita tin ama hian voice control kha ron chom ve antinan selfie stick ate kan lo data tian la deun selfie stick ate kan lo data chuta chuanin kan oin kan control theini antinan GoPro take a photo han tiang chi me te GoPro start recording han tiang chi at khan allow in record we zung thei ta chu voice control tha ta kan nei ta ni a chuan hemi GoPro Hero 18 hian in field of view kan ti hetia kan on chia lens ina alak a wide dan zong kan ti don mi khateng chi a khanin chithum ane ve a chithum ane zinga khan nei lo pakhat poimo ve deuh si anei chu super view kan han ti wide deuh distortion bottom deuh ti wide deuh kan han lak thei ang chi kha arun nei ve lawa wide medium le narrow ti chiaron nei ta chu 5 le 6 le 7 hawida anon nei aron kentel lo langsar pakhat chu ni ta 5 le 6 a te ka chuan super view ang kharon om to a wide deuh pum ang kha ni ta chuan kan schedule le tu chu aman kha kan han soinga aman hi tu na hianin a sailor zir hi ni veta atlang puin singkha sanga borvel anita ni Hero 18 hi chuan 5 hi singni sangthum atanga singthum borvel alan deuh panga 6 pe chu singthum sanga tanga singthum sang rukte alani deuh then khata chuan iPhone tlom thret mai thema chu tiang borvel chu ni shim
tura ngai tai la 7 chu 7 hi chu til tu kan kala zir chiang lawa taka po kala mulo ta ase 7 lampang ka chu soilo photila chu tiang bor vel chu ne tin a battery hi 5 le 6 le 5 le 6 battery ang chiak haron choma ani hian ain ang chia 12 20 1220 mAh kha ni ta chuan chu ai underline ni abak a looks te a battery te eta nge a slot SD card memory card a slot ang chi khang zong ko chu engma danglam omlowa adanglam na ber chu achung khola ni a tin nakina video toy te clip kan enanga a wide dana te a video kha quality try empty te a settings sang berin kada anga chu ta chuan 1440 60 fps in kan da anga tajan video te po kan shot zoi nga tuna chuan ama hi kan on tonga ka soi 14 thin to ang khanin achung rilu tu khazuk soi nga chung lo ti khan anol pui atlang lon tak chu ti khan kan ri thei nel nol to me ale ti khanin hero 18 chu kan han on ta on na ka chu si hi ni maya chuan quick button quick record kan ti ang chiat achunga ti han me zawalo in record nga lang chi kha omboka aron keng tel boka tin auto rotate eti alet ling zong han da po a he adik zonga ala angkha a ombok ta chuan tuna chuanin a resolution hilo entire a resolution a hianin 1080 le 440 hemi pani ba khi amlo ta ni chuan idea kan nei nan hero 6 kan unlock anga hero 6 a chuanin hei kan resolution a chuan hei du than tur tam em ani 1080 440 2.74k 2.7k tivel 2.7k 4k tingkhan than tur tam hemin frame rate khachu ka soi to angkha na ron sang ta se 0.1080 ba ki kan mang tak lawa khachu ka kher vak lo 4k in vai khatma hian thla kala lo ka hero 6 hian chetiang vel chu ni chuan 1080 fps a chuan 30 le 60 kha ni maya 60 hi slow motion vel te kan du te ani ngot lo ani lo chuan ke chu ka da ngai lawa 30 hi video bike ka thlana ang chi ate chuan 30 mo atlang 0.50 25 te pon a chan chun ka da thin chu tiang bor vel chu ni a emi a frame rate a chuan ka man dan nen chuan poi ka station lo ke chu star 5 star ka pe thau hemi ai chuan engma enge ka leidon ta angila ka down pha chung lo ma se poi ka ti bera chu hemi field of view kan tia khan wide le medium le narrow ti che lo om ta hi a wide bera ni ta super view ka tia kha om lo ta super view chom se tia zau te win he a let han ti la na sa takin a zau pha don pa ni khami khan on da lo ta chu hero 2018 a chuan a poi ka ti lai ber chu ni ta heta om lo antinan tuna tiang ka ti hian hemi heng ho zong hi hetlaya antinan white balance te color audio ISO minimum maximum ti vel anga kha ta hen on vel ta ni hero 8 a hian chiang hetai chuan hei du danin manwalin a set theta antinanin a color video kan siam a color te kan thak don ni chuan GoPro color a hian flat te kan thlang ta khatiang khan a kan thak danglam kwal vel thin ta kha hetai chuan ati thei ve lo ta ni a om lo ta ni chu chuan chumi pialama chuan hei dot pathum in la muang hemi dot pathum hi settings vek thawni ta video stabilization ti te auto low light ti te manual mo khatiang chi ti sang pali khom ta hian set thei tam tak om ta hetai chun om lo ta dot pakha chain munga ta hian apiala chuan auto low light ti khan ri ta chu heta hen khang heng zong hi anon tel ve lo ta ni ama hi engting ka soyang a complicate lo kan ti don mi asap tungin han ti ve khang langila hei chu a complicate em ma hero 5 le hero 6 chu complicate em ma se ka soi to ong khan hei chu amana tlo mani khai khin chi ni lo nga tinge ron tel ve lo ti chi ni lo amana tlo miawa tin ni company la mina an soi dan chuan hemi hero
hero ngai sang tam tak an oma chung hero ngai sang tam tak chuanin hemi GoPro 5 6 ti te 4 amo ka 7 thlengpon lo ni ta ang se lei theilo tam tak an oma ni du ve si chung hoina I chung ho ta na anon siam deuh ni te chuan an soya company lampang chuan vai khat kat ngai thla fu to a review ka en na chutiang borvel chu ni a chu wang chuan hetlai om hero 65 velo om atinge tan ron om velo kha ati ngot theilo aman ni ama chu wang chuan aman let deuh tho achan ve deuh deuh tho in aman hi an hiam meu wangin khang zong song kha aron om ve theilo ni tila kan soi so ran om lo ve chuan ta hian in hei na china ka soi ang kan super view hi super view oma kha semi super view taka hi hero ai general om ve lo ta lo in thak ni ta hian white le medium narrow ti chau kha om ta chu chu poi ka ti em mas ke ma chuan poi ka ti ber chu nia ba ka chuan in poi ka ti lo ki chuan ka ye pha chuang lo ra reng a thil ron nei le de lo chuan a thil ti thei dang tam tak ani boka time lapse po ala thei veka time lapse photo ala thei boka 10 megapixel in a capture thla ki photo hi chuan time lapse hi kan man le na sat ani ta a hen en le lokila 1080 le 1080 chain la thei ta ni ta hian resolution a chan 1080 chain la thei ta chuan interval a hian 0.5 second chi ron chom ta a ron chom kan ti ta mang chu chuan idea kan nei nan hero 6 a ron thil ti thei time lapse a thil ron ti thei chu resolution a chuan 4K thlengin ti thei ta 2.7K alang chiang vak lo ti va khan tiang 6 a thung chuan in 4K 2.7K ti te khatiang khan ron om deuh nuka a resolution a khachu chuan in interval time a hian in 5 to 1 0.5 heta 0.5 GoPro Hero 6 in a niam beraron nei kha heta chuan Hero 5 ai chuan 0.5 hi aron nei chun om chun chu ni ta ni chung vel chu adang lamna ka sai ngun khop mai ka compare lok thelo chan chu idea nei na tur tan khan eta aman nen chuan GoPro Hero 2018 GoPro Hero 2018 hi aman chona phu kati keima chuan I action camera thatak man tlom GoPro hoina anon siam chun tila kan soi so lawang chu tiang chu ni a chuan khang kha kan soi thei tlang pui chu ni a aman kan thrit aman tlang pui chu sing kha sanga tanga sing kha sangli sang ruk borvel ta pone thlei me thei chu tiang borvel chu ni a ti khan to na chuan a video kan te sanga a video a po hianin audio le settings a kan kalanga a video settings a kan kalanga a video settings a chuan 1080 60 fps 1080 lovin 1018 kan la anga tlang lo na kan la dan 1080 60 fps in kan la anga chu tun a hian kan te sanga in lo thiranga chana top na chatiang ka siam halanga ka ti song kha tun tum heroes GoPro Hero 2018 kan review thei chu ni ta phot sela nin lo en saka ka review te min lo hlut sak thin tu te in chunga kaloma nin lok pui ngai ka be saya ka channel min subscribe tu te min comment sak thin tu te khang zong chunga khan atharin lom thu ka soile evekani kalome tuna a clip lo enang